Zoram mipui he kan remna ni a champha vawi 35 na lawmna tura kan thusawi ngaithlatu zawng zawngin za vain chibai ka buk a che u. Covid buaina leh hripui karah sorkarin a kan duh ang zawngin Vanapa Hall-ah te emaw Lammualah emaw ropui taka hman a theih ta lo va. Amaherawh chu mipui hnena kan thuchah te erawh chu kan theih ang chin chin kan ngaihthlak tlan turin kan han sawiin chibai kan han inbuk hmasa a ni. Mizoram remna a cham vawi 35 na kan lo thlen takah hian kan rilru a lo lang chu Mizoram buai laia a buai zia. India ram hmun dangah leh khawvel hmun tam takah pawh an tih loh hman a ni a, entir nan thlawhna hmangin jet fighter hmangin nasa takin kan khua, kan khawpui leh khaw dang tam tak bomb darh ur ur a ni a. Tin, chu chauh chu ni lovin grouping centre te siamin thingtlanga khua zawng zawng tih theih deuh thaw hmun khat a kalh khalh khawm a, a sakuh daia hungin a Sipai kem khirh ber ang maiin khatiang khan Mizoram kha a awm thin a ni a. Chuvangin a buai vang lai chuan khatianga an tihna kha India ram leh kan chheh velah hian ram buai sawi sakna ah a awm lo reng reng a. Khutah a Kan underground dang midang te hetah North East ram hi a ni emaw, a nih loh leh Naxal ho an ni emaw, thlawhna in hmang dawn em an tih dawn an tih pawhin kan hmang lovang mahni ram chhungah an ti a, Mizoramah leh min hman si an tih khawp a, khatianga ram buai nasa kha a ni. Amaherawh chu Pathian hnenah Kohhran ho an tawngtai a, Party an tawngtai a, NGO an tawngtai a, mipui leh mimal tinte nasa takin remna atan an tawngtai a. Chumi rah chu chhuahin Sangzakua 86ah remna lo thlen takah chuan remna model, remna hlawhtling ber niin India ram chhunga remna siam tawh zinga hlawhtling lawt lak kan chhehvel ram dangte pawhin a India ram chhung mai ni lo, Myanmar ram leh hmun dang pawhin a entawn model atana an duh khawp inremna kan lo nei ta a. Khami hnuah tumah khata mite underground a chhuak leh an awm tawh lova, silai pakhat leh silai mu pakhat pawh tlansan lovin India sorkar nena kan inremna chu mawi takin Pathianin a min pek ang vawiini kan lo thleng ta a ni. Hetah hian inrimna tha deuh mai kan han nei hi a entawn tur atan kan thenawm state hei North East a mi ram buai nei deuh vek an ni a, he mite hian Mizoram remna ang hi kan duh ve ni an ti a, a theih tawpin neih tumin a palaiah pawh Mizoram hruaitute in ni tur a ni an ti a, chuti khawpa Sorkar hrang hrang tun hma kum engemaw ti atang tawh a, remna siam tura model-ah leh chuta thawk tur atan pawh Mizoram leh a a chuta a mite hman an duh thu an tarlang zel a. Chu chauh chu ni lovin kan thenawm ram, Myanmar ram, ram buai em em a underground group tam tak te pawhin Mizoram remna ang hi kan duh ve ni tiin India ram hnenah, India sorkar hnenah an rawn sawi a. Chumi ang chuan India ram hruaitute nen keini pawh Burma ram sipai sorkarna hnuaiah min tir sipai sorkarin tiin chutiang bawkin underground-a Myanmar-a A awmte zawng zawng pawhin hmun khata inhmu khawmin remna tur atan India sorkar te nen hma kan chhawp a. Kan chhawp nunung ber phei chu India ramah lo kal a, Mizoram remna te pawh rawn en a, entawn atan tih an duh a, amaherawh chu political thil buai chi hrang hrang avangin a kal tluang thei ta lo zawk a. Vawiin thlengin remna atan hian an duh ber leh entawn atana an duh chu Mizoram inremna kha a ni. Mizoram inrimna hi tunah chuan kan export theih, kan thawn chhuah theih, mi hnena kan tarlan kan en chhuah tir theih entawn tur tha tak a lo ni ta a, a ropui kan ti. Hei hi mipuite tawngtaina a ni a, Kohhrante tawngtaina a ni a, political party leh ngo leh mi hrang hrangte thawhna leh tawngtaina rah a ni. Chuvangin export tlak he kan remna a lo ni hi Mizoramin kan eng chhuah hmahruaitu pawimawh tak a nih avangin vawiina kan remna ni champha ah hian chu chu remna ni. Remna export tlak kan thenawm ram leh ram dang pawhin a kan duh ve an tih enna chhuah chu chu kan nei a ni tih hi vawiinah hian mipuiin i hre thar leh ang u. A tichhe zawng emaw, a hming hliau zawng emawin tumah kan awm ngai lo va, kan awm pawh ka ring lo va, kan hlut tlang a, Pathianin a min pek hi a hlu a, kan vai hian kan lawm a ropui pawh kan ti a, remna zain zan ang tluka a hlimna ni kha Mizoramah a la awm lo an tih a nih kha. A dawt leh kan sawi leh duh chu tuna remna kan neihah chuan Mizoram chu UT atangin state ah a lut a, tichuan state ah pawh a inhumhalhna tha bik Article 371 G ang leh a dang ang ang te pawhin tha deuh mai kan nei ta a. Hei hi Mizoten kan duhthusam ang thlap a ni lo va, India sorkar duhthusam pawh a ni lo va, amaherawh chu mipuitena siam rawh u in a inrem theihna piang chu kan pawm thei ang tha kan ti e an tih ang kha Pathianin kan sir tluk tawnna tur inremna min pe niin kan hria a, a tuate duhthusam mah ni lo mahsela a ropui Pathianin a tawk a tih a ni. Bangladesh chuan rei vak lo independence an sual a, Pathianin eng hmangin emaw independence a pe mai ni. Keinin kum 20 kan sual a, a tawpah statehood leh special protection ah kan kal ta a ni. Pathian hian a duh ni sela Mizoram tan independence te hi awlsam takin eng hmanraw hmangin emaw ti thei vek tih kan hria. Amaherawhchu kan tawngtai chhanna chu tunang hi a tawk rih e a ti a ni. Tichuan, India ram hmang hian Mizoram siam turin Pathianin a thil tum chu India ram hmang hian min kalpui a tum rih aniang, India ramah awm rih rawh u. India ram state pakhatah in awm a tha ni. Min ti rim min siam sak hi engti ang takin nge kan hman ang tih hi tunah kan ngaihtuah kan remna ni changpha tan hian a tha in ka hria a. Keini Kristian ram kan ni a, hei kan hriat angin Mizoram chu qualification chi hrang hrang kan sawi ang a, pakhatna chuan mahnia ram ro inrelna hlawm fel tak nei state ram India ramah a pawimawh tak pakhat kan lo ni a. Tin, tawng khat kan hmang bawk a, tawng khat hman hi a pawimawh, tawng hrang tam lutuk chu engmah hna thawh chak theih lo. Tin, a tlangpui thuin sakhaw khat bia Kristian kan lo ni bawk a, a hlawm fel taka kan awmna. Tin, lehkha thiam tamna India rama Mizo ngat phei chu ziak leh chhiar thiam lo pawh kan awm bar lo ve tih tur lehkha thiam awmkhawm tamna a ni a. Kan society leh kan ngo te an thurualin an chak tha a India ramah hian pakhatna a nih ka ring bawk a ni. Tin, chu lovah chuan hei India rama Kristian tam tak, state tam tak an awm, kan aia upa daih tawh te an ni. Amaherawhchu, Pathianina Mizoram min hmanna chu India rama Kristian missionary hnathawk tura kalkhawm chi reng reng hian Mizoram bekthlek an en a ni. Mizoram hi a lawt lak in India ram state a missionary thawn chhuah chungchang thu leh sakhuana kal chho zelah hian a lawt lak kan ni. Keini min hnaihtu chu Meghalaya te Nagaland te an ni. Nimahse kan ne pawh an ek pha lo, kan tawng an huat thu suh a. Chutiang chuan tin Pathian Thlarauin a harh thar lehna a pek zin ber ram kan ni. Chutiang qualification zawng zawng chu en ni ila Europe-ah emaw, Asia khawmualpui dangah emaw hian an awm lo. Chuvangin Pathian hian a chanchin tha hril tur hian tu hnam emaw, tu ram emaw, tute ho emaw hi buatsaih dawn se la. Mizo te leh Mizo hnam leh Mizo Kristian te aia buatsaih na awm zawk hi a dang an awm ka hring lo. Asia khawmualpuia pawh en ta ila khutah Turkey lam side atanga khitah Seoul leh Korea thleng pawhin en ila keini ang hi pakhat man awm lo. Tin tunah tak chuan mahni population mil tawka missionary tir chhuak tam ber khawvelah kan ni. America pawhin min pha lo. Chuti chung chuan kan la induh khawp lo em em, kan kohhran te pawhin theih tawpin i bei ang u, an ti. Chumi tur atan chuan tunah missionary tir chhuak tam ber a mahni population base in ni mah ila, missionary tur kan duh e kohhranin a tih chuan lak sen loh kan la interview a ni. Chuvain a ropui em em a ni. Hemi hi nasa lehzuala hmang turin Pathianin min duh. Pathianin a thupek Lal Isua'n khawvel a chhuahsan dawna a thupek chu thil siam zawng zawng hnenah chanchin tha hi hril rawh u, kal ula ram tina mi hnenah chanchin tha hril ula, tichuan khawvel tawp thlengin in hnenah ka awm zel ang. Lei leh vana thuneihna zawng zawng hi ka ta a ni, a ti bawk a ni. Chuvangin he chanchin tha hril tura min tirhna hi Pathian standing commandment, a thupek ding khawvela rawn kal chhan kha a ni a. Chumi chu ti turin a pawimawh ber a, Mizoram state a awm emaw, Independent a ni emaw, a ni lo emaw, kha lam kha chu pawimawhna chen te chu awm mah sela, pawimawh ber Pathianin leilunga min pek chu thil siam zawng zawng hnenah ka chhandamna chanchin tha hril rawh u tih aia pawimawh awm lo. Chumi atan chuan Zoram pawh hi a buatsaih a niang tih ka ring. Tin, chumi atan chuan tunah missionary te thawhchhuah leh kal duh tam tak awm mah ila, kan retheihna leh kan harsatna avangin kan kohhran ten thawhlawm an la ngah tawk lo va, chumi atan chuan kan harsatna hian min la phuar a ni. Chuvangin, Zoram Pathianina malsawmna min pek, lei chung hausakna nasa em em, lei hnuai hausakna nasa em em, boruakah leh ni enga hausakna min pek, Ram ni sela, a mihring let ni let thum pawh min chawm zo. Ram, ruahtui hmu tha em em, lui ni se kan hman sen loh, awm seng sung mai. Heng zawng zawng malsawmna Pathianin a min pek hi hai chhuak a. He hun nununga chanchin tha hril tura Zoram hi buatsaih turin Pathianin min duh a ni tih hi kei ka thuthlung ka conviction a ni a, chu chu ram hruai ka tum ve na pawh a ni. Hei aia pawimawh a awm lo. A dang zawng zawng mimal, sorkar, party, pawl chu chu a behbawm kal tel ve chauh a ni. Chuvangin hemi atan hian Pathianin tunah min buatsaih mek niin ka hria a. Chumi tur atan chuan Mizoram mipui pawh tun inremna ni cham ah hian rilru leh ngaihtuahna zawng zawng hi lo hmang turin kan duh che u a ni. A dawt leh kan sawi leh duh chu he Covid natna rapthlak pui mai hripui hian khawvel an tuam ta a. Tun hma chuan hripui te pawh a awm thin, heti em em a ni ngai lo. Indopui pakhatna pawh kan hmu, indopui pahnihna pawh kan hmu. Ram chumina tihbuai loh tam tak an awm. Amar chu Covid natna ina tun tuma Pathian ina khawvel an hru tir meuh chu a khawih loh ram leh a nghawng loh ram a awm lo. Chuvangin engati nge heng hi? Keina ka ngaihdan chuan Isaia bung khatah Aw vante u, ngaithla ula, aw leilung beng chhi rawh, Lalpa chuan thu a sawi e, a ti. Misang leh ropui leh sorkar ropui leh hausa te u, ngaithla ula, mi rethei leh hnuaihnung te u, nangni pawh lo ngaithla u a, Lalpan thu a sawi e, a ti. Enge Pathianin hetah hian thu a sawi? Sam ziaka kan hmuh angin, Kan awm dan zawng zawng leh kan nun dan zawng zawng chungah hian Pathianin thu a nei a ni tih hriat nan ngawi ula, Pathian ka ni tih hi hre rawh u. Khawvela sorkar ropui te u, min duhtu leh min duh lotu te u, hausa leh rethei te u, ngawi ula, Pathian ka ni tih hi hre rawh u. A ti a, min han vua kan dai duk mai a ni. Tuman tih ngaihna kan hre tawh lo ti hian kan mang ang hi kan au chuah chuah ringawt mai a ni. Mawhphurh tur kan inzawng a, kawng chi tinrengin mawh kan inpe tlang a ni. Pathianin a sawi duh chu ngawi ula Pathian ka ni tih hi hre rawh u. Chuvangin. Aw vante u ngaithla u la leilung beng chhi rawh Lalpan thu a sawi e, Lalpa thu sawi e chu enge tih kan ngaihthlak erawh chu a duh a chumi tur atan chuan min buatsaih a ni. Chuvangin tunah tak hian ka rin dan chuan he Covid hmang hian khawvel hi engti kawng mahin a do thei tur hian chakna kan nei lo tih min hrilh a, kan tlawm chiang a ni tih hi min hrilh a duh a. HG Wells-a'n The War of the Worlds a ti Martian Sikation atanga mihring lo kal ten England ram an run a, England sorkar leh sipai ten tih ngaihna an hre lova, amah chu ni thum li hnu lekah a reh ruih mai a. Bacteria natna hrik pakhat kha Sikation-a mi chak te khan an lo ngam reng reng lova, chuven rei lo te an lo thi ral vek mai lo ni. A ti, Tun hma mite kha tun aia a aia nasain England ram chauh run lovin khawvel pumpui min run ta. Chuvangin Pathianin ngaithla rawh u, a ti a ni. Chumiah chuan ka rilru a lo awm a chu, hemia khawvel zawng zawng engmah lo mai kan lo ni tih kan hriat hnu hian chanchin tha hril turin Pathianin khawvel ram hi buatsaih a tum niin ka hria a. Isua thusawi ngei a, He ram chanchin tha hi hnam tin hnenah hrilh darin a awm ang, chumi zawh chuan tawpna chu a lo thleng ang, a ti. Makta duai tel tam hian hnam anga chanchin tha la dawng lo kan awm, tawpna la thleng thei pawh a ni lo. Chumi hma chuan chanchin tha hrilh turin min duh a, chuta a awp ri pakhat chu tuna kan Covid hripui hi niin ka ring a ni. Chumi a zawhah chuan ka rindan tak chuan ka duhthusam pawh aniang a, keimah rindan leh duhthusam han sawi ve ta mai mai ila, he Covid natna hi eng hun emaw chuan Pathianin a ti tawp ngei ang. Heta Israel te chunga hripui a len khan Arauna hrui zawl chunga vantirhkoh khan daih keng lek hnenah khan a tawk ta duh tawk tawh rawh a ti a, tichuan an ti tawp ta a. He khawvel chunga vantirhkoh khan daih hripui Covid lentirtu hemi hnenah pawhin a tawk ta tih hun a nei ngei ang. Chumi zawhah chuan Zoram pawhin Lalpa chanchin tha hril turin malsawmna kan dawng ang. Malsawmna hai chhuah pui a lo thleng ang. Kan ram hausakna leh malsawmna zawng zawng hi Pathianin min pek a min hai chhuah tir hun a rawn zui ang a. Tin, chumi rual chuan chanchin tha hrila tam zawk kan kal theihna turin Pathian thlarava harh thar lehna pawh kan nei ngeiin ka ring. Chumi zawhah chuan ram tina mite hnenah chanchin tha hi hril rawh u a ti a. A thlan zingah Mizo hnamte hi a hmahruaitu pawimawh ber pakhat kan nih ka beisei a. Chu chu ka duhthusam a ni a, ka rinna pawh a ni bawk a. Thlen tir tumin kei pawhin theih tawpin Pathian hnenah tawngtaina nen ka dil a ni. Chuvain Covid hi hetiang lo thleng ngawt a, hetia min hrem hrim hrim nan ti a ni lo. Ngawi ula Pathian ka ni tih hi hria ula, enge ka sawi tih hi ngaithla rawh u min tihna ah ka ngai. Chuvain Zoram pawh tunah kawng chitin rengin buaiin harsa mah ila, a inbuai nasat poh leh ka ropuina a lo lang dawn a ni ti Hei tunah kan buai nasat zia chu kan hria. Heti khawpa Covid in a min tih buai hnuah hian vawk hri leng ringawt pawh a sang tel ni danga kan hmuh loh ang kan han hmu a. Chutah Myanmar buaina avanga khilam buaina leh refugee lo kal chho nen tin kang mei chi tin reng kan han ti bawk nen harsatna chi tin rengin min tlak buak. Mahse heng zawng zawng hneh theihna leh heng chunga A vantirhkoh khan daih tawp tir theitu kha kan auh chhuah a, a tan kan thawh phawt chuan hmanrua tur chu lei leh van, leilung leh chhunga thil awm zawng zawng hi ka ta a ni. India pawisa zawng zawng vaibel chhe tel hi a ta a ni. Khawvela mi dangte nen chung chu hman turin min pek tir theitu a ni. Farua Israel fate ti buaitu leh sala chhawrtu kha mi hausakna zawng zawng kha kum sawmlian vah vaih chhunga an hman tur tumtu chu Pharaoh-a Aigupta sorkar a ni. Chuvangin Mizorama chanchin tha kan hrilhna tur atana min buatsaih tur hian hmana jet fighter rawn tirtu leh Grouping Centre-a mipuite min titu khan Min tum dawn a ni. Chuvangin hei hi leilung leh chhunga thil awm zawng zawng, India Bank leh an Central Budget zawng zawng neitu hian ka ta a ni, a ti. Chung hnenah chuan pe rawh u a tih chuan India rama thuneitu ber ka ni a ti lo. Lei leh vana thuneihna zawng zawng ka hnenah pek a ni tawh. Titu khan a ni. Amaherawhchu a duh ber chu ama tana thawh a ni e. Chuvangin ka tanin thawh dawn chuan hmun tina chanchin tha hril tura in kal dawn chuan leilung leh chhunga thil awm zawng zawng neitu, lei leh vana thu neihna zawng zawng neitu hi kum khuain khawvel tawp thleng pawhin in hnenah ka awm dawn a ni a tih kha. He Covid hmanga kan Pathian hian Tuna ngaithla rawh u thu ka sawi dawn e a tih hi Zoram mipuite kan remna nia min hrilh niin ka hria. Chu thinlung nen chuan Zoram zawng zawng a mipui haw u Pathian hnen lami hawi leh ang u. Tawngtai ila kan theih tawpin tunah mi tam takin Lammual zawlah te ti hian tawngtai ila, a Pathian hnenah au ila, sorkar hian a han ti teh u an tia, a a dik a lawmawm khawp amaherawh chu. Heng kohhran hna hi chu sorkarin a order nena kalpui chi a ni lova, kan kohhran hruaitu ten ti sela, Mizoram kohhran hruaitu ten an ti anga, tin a tih pawh an ti mek bawk a. Pawn lama langsar taka khawvel hma a va ropui em an tih rui rui tura Pathian han auh pawh chak awm. Mahse tun hunah chuan kan tih theih chin tawk chu i pindan chhungril ah lut la, chutah chuan tawngtai la, a ruk a lo ngaithlatu Pathianin a chhang ang che a tih hun kha niin ka hria a. Chuvangin tun hunah hian kan awmna hmun theuhah a ruka min lo ngaithlatu hnenah hian Tawngtai ila ama tana thawk turin kan inpek phawt chuan kum khuaiin khawvel tawp thleng pawhin in hnenah ka awm ang, engkim ka nei titu kha ama tana thawk turin Zoram hi tun Covid hian min buatsaih rawh se tih kha tun remna ni atana Mizoram mipui hnena kan chah duh ber chu a ni a, chuvangin tun hunah hian haw u ngaihtuahna thar nen he kan remna ni hi i thlir ang u. Zoram mipui zawng zawng kan dam theihna turin duhsakna ka hlan cheu a, kan Pathianin min vengin min hruai zel ang tih ka ring a. A kawng chanveah hian Zoram Kristian te hi a hnathawk tur hian min kalsan lovang tih I ring tlang ang u. In vaiin chibai, remna ni chibai ka bu ka che u, ka lawm e.